Awle thlirtute zavaiin chibai leh vek ule vawiin December ni 17 2025 a ni a ka channel lo thlirtute zavaiin chibai kan buk ve leh cheu a ni awle vawiin chu lunglei lam pangah ah boruak eng eng emaw awm ve leh tlat mai a chu chu hei lunglei sabzi bazar thla chhuk thlakna vela kawng sira thawmhnaw ah pho a inzuar a khatia inpho thin te kha an lunglei thuneitu lam ten umm an senghawi sak a inzuar lo turin an ti ni awm a ni a lan dan hian hei kan thawmhnaw zuar tute ho hi Lunglei Municipal Council L M C lakah an lungawi lo viau niin a lang a hei hemi an tawngkam leh an thu leh hla te han ngaihthlak hian L M C office kawt lamah te pawh an lo va pungkhawm a ni awm a nakinah video ah hian Kan han dah lang tho ang a kuminah hian hei L M C lam hian ihh khutah ahh khutah te han ti lem ila lunglawn mualah ihh kumin chu christmas bazar na hmun tur hi an siam a chungah te chuanin a lo va inpho tur sawn an ti deuh nge ni ka hreh chiang lo a kha kha chu umm lunglei kumin christmas bazar hi lunglawn mualah khan L M C lam hian ih an ruahman hrim hrim mai a chu chu nge ni anga hei heti lai inpho hrim hrim hi ih ah a fuh chiah tawh lo deuh ve an ti deuh nge ni ang a tihian a insenghawi sak tlat mai a ah. A inpho thin a te helai thla a inpho thin a te pawh an lungawi lo fu mai a an lehlamah ni e kum eng emaw zat hun rei fe mai lo inpho a khatiang a nitina eizawnna hna lo thawk tawh te an nih te phei chuan a han thinrim a han lungawi lo a hei han duh loh ve viau te pawh kha thil awm khan ve tak te pawh chu a ni tho mai a eng pawh ni sela tun atanga rei lo te ah hian eng nge ni a thu chiang a tih a tih ehh tunge thiam a thiam lo zawk tih te pawh kan hre ve zel turah te pawh ngai ta ila hei a tha awm e eng pawh ni sela helai kan lunglei hmun langsar tak laia hetiang ang an thleng te hi. Ahh thil tha lo tak leh fuh lo tak chu a ni viau mai a chin kan sawi tak ang khan hei Lunglei Municipal Council office ah an pungkhawm a heti hian an lungawi lohna te pawh an han lan tir a thu eng eng emaw te pawh an han sawi a ni tiang chu tun dinhmun a an awm dan a ni a. Engtin nge kal zel ang hriatthiam a har fu mai. Engpawh se boruak tha lo leh thil duhawm lo te chu a thleng zui em em lo turah te pawh han ngai phawt ta ila a tha awm e. Aw tihian hei kan second hand te thut hi that chak lo vangin tia kan han inthar a. Tunah hian hei kan thawmhnaw te min tur khat mek a ni. Chuvang chuan harsatna eng pawh kan lo an thleng a nih pawn chuan tlang ngam turin kan inbuatsaih ni vawiin ni ah hian engtin hian huam ho ho te eng pawh kan chhuah dawn ni vawiin ni ah hian chuvang chuanin la vek rawh se kan eizawn hi la vek rawh se. LMC ten kawngsir second hand zuar te kan thutna min hnawt chhuak hi kan duh lo. Nupui sawrkhar, mi retheite sawrkhar an tih hian keini mi retheite min hnawt chhuak a nih hian kan eizawnna min paih min tih bo sak a ni. Hian min ti min ti a, mass dawn boruakah chu chu keini chuan theih tawk kan chhuang a tah hian helai kan thunei humhim turin kan ti ang. Khawinia pawh tul ang angin kan eizawnna hi kan chawl mai ang maw? Helai kan chhip phei tur nih chuanin chaw pawh kan veng a kan ti dawn a ni tih kha kan hriat kha pawimawh aw. LMC pawh a tul chuan kan ti leh ang a, tha zaiin kan inpiah kan indawr a tiang a, ih min hmusit chawhmeh zuar second hand zuar min hmusit a ni LMC hian aw chuvang chuanin. LMC ten kawngsir second hand zuar te kan thutna min hnawt chhuak hi kan duh lo. Nupui sawrkhar, mi retheite sawrkhar an tih hian keini mi retheite min hnawt chhuak a nih hian kan eizawnna min paih min tih bo sak a ni. Hian min ti min ti a, mass dawn boruakah chu chu keini chuan theih tawk kan chhuang a tah hian helai kan thunei humhim turin kan ti ang. Khawinia pawh tul ang angin kan eizawnna hi kan chawl mai ang maw? Helai kan chhip phei tur nih chuanin chaw pawh kan veng a kan ti dawn a ni tih kha kan hriat kha pawimawh aw. LMC pawh a tul chuan kan ti leh ang a, tha zaiin kan inpiah kan indawr a tiang a, ih min hmusit chawhmeh zuar second hand zuar min hmusit a ni LMC hian aw chuvang chuanin.